unaw pubalak na chen ni na bungruk na ziak tu tlante namte a ziak tu lam le keima lama har satan deuh neuh kan nei wangin duangin kan ron regular theilowa subscriber tele channel mina hlut saktu te kan story milo hlut saktu te zong song chunga khan thinlung takin thupa ka han choi masa ani e chu zan chu tui takin an mua an na ring pol thom po an thom an bar hle mai chutia tui taka an mutlai chuan in thurwal ni om tak hian thang puite pathum chu an har hlol maya romoe chuan a beng chu a han chingun dewa thom chu a re viau loya tlang khuma chuan kawa chuak anga kawa vaute ang ti pa chuan chua mai hi a han tuma thang puya chuan taya vim kur ro sapui po ani thenia alo ti pata tlang khuma chu pona chuan rang taka suakin zoi fia taksi hian pasal tha te u min kian san te u kema tlang khuma lasilal nu chongtin leri fa chuam kaninga ye a han te sap sapa boruak chu thiang deuh duak hian a hriat hial ani boruak pik chur mai chu kiang deuh duak hian a hriata tlang khuma chuan ram sapa ngai chu katan an lo om em lo ma se angeng fal deuh hi anom ve thina chung ero chu ka hlau ve thawania ti pa chuan a han nui lui hak khaka thangpu chuan thu tak ve deuh la mole a top lama i ho tlat zel a han ti chuan a ro moi po chu anui ve hak khaka chutia ro moya an nui hak chu tlang khuma chuan kapate hi nupui aneya asa apan tol tola afing tol boka atong fia tol bok mai mei chechi angai viu ani don hi a han ti chuak phong mai zong nui za si in sum ngai bok se chu thangpu pek chuan iril ruwa oma piang mai hi i phu chuak top zel maya mi poi isoi mayang ti hi chuan ti in alo khaklak maya nui za viau ma se a u in ti lo tur ati to hi chu atinon ngai hak lo khowar don mai lama chuan an ni po chu an muhil ve thei ta ram maya an har meu chuan rang zo tlangwal te chuan ei an lo pe diam to mai rang takin an tho thuai thoya puar taka tuk chuan an ani kham chuan man mo ang rek tak chuan an kal le ta sok mai zar pui khwa an thlen chuan choma chan ve set ani der to chol khomong to lovin rang zo kholam pan chuan an in zui chuak le ta dam tama chatlak lova kalngar ngar chu tlairam zanria sum huna chuan rang zo khoram wal chin po an thleng ta der mai le phim khurpo angai so ta khop mai heram sakol set hian kho chung lama hunrem chang a mulo ni chuan ramwak mi le no pang sawa ve te ve kal le ve ho nung a se fo thin wang ani thangpu chuan thian te u engtia hanom nge in du le kong la ka re nge hetia kaltlang mai hi kan mit mei veng lo ula kho chung lam an ngai tu ame in tin i chuan kan kaltlang ngal mai tu la ni in a han ti chuan an mui pui po ber chuan mishing chu kanin lo nem to nang yang mai le amai ro chu ke mani zoki kan chaw lu tuang ti po hlom lom an ti ta ka chuan ria chu an rot fel ta ngala khwa atlai to boka tuna anom na lai tluka bok sakna na i tom hi mundang an mukher lo the chu wangin chulaya ria bok khor mai chu tha an ti tlang ta zan ria te siamin athenin bok an lo zara athenin tuyan choi boka an kut po a ol lo hle ani an boy a zo meu chuan a ma to lo hle maya por taka zan ria anei kham nu chuan reivak lo chu mei pui an han kil bial la ya atok zinga ma taka chwa an du dona wang chuan mut zai an rel ta an kal chaw tlang boka an mutui tlang le mai rang zo kho tlangwal pathum te phei chu
zantam thin thia mu to lo an ni wange an narin tlang le maya thlapo a her le voi to a zan lai apel to ti po chu abo ruak lo dang lam ta seta chuan a hriat the chuti lai chuan an buk chak mai lam som vela hla a chuan thing tang tiak ri chu ro moi chuan hriain an ngai tha deuh wang wanga chuti lai chuan tlang khuma po in ngoi rengin abeng alo chiveran boka mei pui chu a riam lam to ani wangin a eng nep em mai le ngal an bok nung lama chuan na thel ro arab ri thom chu an thele ta in thom rik na la chu ama ai mai in anai jok le ngal tlang khuma chuan an buk bang changel na chu zoite chuan han keu de in an bok pia thil cha rut chu engram sa emo chu ani nge yang mihring chu ni in ara theilo ngun le zola bi adu wang chuan adunga amu theilo wangin athinin ator talo kazuna van chuak em ve mole ti pa chuan a thotana mai bok tola chuan suakin a han zung te a chuta meipui lam chu panin thing han chombera heti lai hian akut velam chuan a fei chu a hum ran thung meipuin en phak chin chia mit meng derwal mu rol chuan a vir ngal sok mai le eng sange ti ro chu a hre thei mai bik lo ram sa nia a hriatin aron zon rol che chuan vir ngal sokin a fei chu ram sa dul zon a chuan a han vai pop maya chu ram sa in lei ade rol chuan hotel roi mai hian oi kanu anaru tukti pa chuan chu ram salian tak mai chu atlan se zui ta a tlang khuma chuan mai cher siam sa anda chula in a han chi enga chu ram sadang dai tak chu umin atlan liam dalam nia hriata chuan rang takin aliam zui ve ta ngala ro moi re thang pui po chuan rang takin an zui ve ngal seta an nawa lo nei ro lu tuk chu boy thak an tileting hle ani an ngai tu boxi an tum lo teu hian an ha pa rep zel ani ping khat set an tlan nu chuan tlang khuman an lampana lo kal mu chuan alo ngak taria thang pui chuan taya khonge ithilum chu phanange ti in alo zot thuaya tlang khuma chuan phak mai chi ani lo anu po ka lau dai mole kho ena kan sui zui donia mindon ti boy to em lawang chumo ol sam zet hian han ti liam pota ti chuan bok lampanin an let leta bok an va thlen chuan sang zo khotlang wal pathum te chu angai na relo set hian an lo khoi kola samai chu ni in tlang khuma hena chuan eng thil nge thlenga in bo tak dek mai ni min ti mang anga lom le an lo te chul maya tlang khum ero chuan samak kan umalom le alo te sam et mai si pakhat chuan samak a eng samak mo ti in alo zot ha maya tlang khumala chuan samak ni e mak takani ka soi fe thiam lo zinga anu kan sui don ya ti pa chuan boka chuan alu santa dai maya midang te po chuan mutle mai tumin bok chu an pan sang sanga chuti lai chuan an pia mol ko roma chuan oi kanu anaru tuktin mi pa onge me cho hriathan har set hian autrial ta roi mai tlang khoma chuan awamak te fowe kawaule to sin mole thu van oine pe mole han tinang danga sang zo khotlang wal te pathume ro chuan makti mel tak hian an hoi ha halom mai ngai thawak lo chung chuan bok chunga chuan an lut ve ta a thang pui le ro moi ro chuan mut po tum to lem lo chuan tuk thuan tur chu an rel zui mol mola an pe chuan zanlama an mut that lo wang chuan tu ma kai tho du lovin an pe huna kai thwa an khek te zoka thang pui chuan a thian te chu kai tho wat watin alo siam mol to a tuk chuan anei khampo chuan alama to khatle tho mai an ma ba ko taka wang chuan mali ma lo thlir thein to hek lo le
harsa ti tak chung chuan an eiri sam sama tlang khuma ero chuan tho phana choi hi atui du tin a ele treu pek mai zanlama an sanu chu chui zui le in thui vak lo chu anu phut tup chu an chui thei mai boka abak ero chu sanu chu an mu thei lo a thlok thei niang ti turin anu chu abo mak loi thui fe anu mulova an kal le anu chuan kong tan zonga lo phut tup mai chu an mule ta anu chuan kor rom lam azo wang chuan chui zui du to lovin khon hai zong chuan an kal ta zoka thui po an lakal ma hau chuan kor te kam le lam rang zo pan chona kong tum nu ma phut chut mai chu an mule ta tat mai nu chu thui tak chung chu an la chui theya ma se khodai thlendon a chuan mak te mai chuan abo le ta tat mai le chuti lai tak chuan tlang khoma chu zazet mai hian anui takur kurmaya thangpui chuan enge inui le tak mot le ngai lam te po iti thalo don alom ti in alo khak le peka tlang khoma chuan kan samak nu in thai bo thei hi mole amak dang dai ve ema kanui ve mai mai ni tin ala nei de kar kara ro moi chuan I hau thei mai kanao midang tengai iti thalo mai don alom alo ti ve ta ka chuan ngai tuana thlak thut ni om tak chuan kong sira hnim chu an nim le ta dan mai kong alo fai ta ka chuan leilam chu tuanin lei chu thamin a han nim le ta alu chu a han thing na helama chuan a kal hau lo mai ka ti ati supply chuan khochunga chuan ano lu der to mai tlang khuma chuan khua hi kan hel lok dona lalina milong hak mai don ya tin a let le ta dai tang chuan khua chu helin nim chu a han nim dan dana nu chu mulo ma se arima chuan a thei tlatani veng thanglama no pangchia nak thom a hriat chuan thom dim tak hian a han bi tak taka ma se thil danglam engma mu ane san lo a omna lai chu in thlang ta ber kom thlang mai ania an kara chuan korte ni om tak mai hi a om raya kan har sa tak phei chu ani san lo chu in kotura chuan no pang ho chu se phung anin sual tir ni nge yang ka chake kata achak antilang lang boka chung no pang ho chu kalsanin no pang ho omna in then om maya in pani na zona then lai chuan kho chung lu chhodan tur ngai to chuan a handak chuaka mei che pakhat liam tuar adar dinglama thisen kai nuang mai chu a muta thut mai sumhun akai ma chuan bang chudamin akun deu ngai maya mong chang le chauti riat set hian sumhun chu kai ta a tlang khuma chuan chunu chu a enwang fanga engwanga liam chu tur nge ani ti riat acha kher mai khwa churang taka helin nu ma engma amu tak lawa chuan daya tang chuan lalin chu apan ve ta lalin chung alu rol chuan thangpui chuan enge chanchin ti lo zo chui sata ma se tlang khuma chuan engma mu kan dei lem lo ma se rei chu chui angai kher lawang le karin lel hi adikani ngat chuan tin alo chang ve mai boka abak ero chu soikai atum to lo ti hriat tak chuan kan kaldon emni a han ti zui sata thangpui chuan taya hei lalpa hian lalthisen kai inisia kami khol nge cheu in ngai ni aditlat mai sia enge ingai dan le kan thil ti tura hian boy thlak iktizokem a han ti te a tlang khuma chuan ti san love ma selpa shetura ka du chin ka hril bak cheu chu zona min zot lo turin ka ngen lok cheu ni e ka za lo wang chia min ngai lo la thubel chian do lova bidang te ti phok lek ka du lo wang mai ani a han ti chuan lalpa po chuan pom ti hriat tir nan alu an bung hat ngata lalpa chuan
zanlama po in na atana ol samjok na le zolbuk chua san fo anum dono wangin zolbuk a riak lovin heta hian riak mai ta ula atha zokin karingani ahan ti chuan thangpui po chu alo bunghat ngatin leika puilama chuan an unau chuan anin zui chuak ta tlang khuma chuan veng thanglama athil mu han soi chuan thangpui chuan tu tenemo an liam ani mai lo mo ti in makti tak mai le oi che lo chung chuan ahan zota tlang khuma chuan ka u midang liam chu ni sela khochung helin an inapan karing tat lo liam atur ti potun thlengin lalbeng ala thleng lo ni a thuruk in thup chu a om chiang alom zanin hian ka fiang nge yangai ni a han ti ta ka chuan thang pui po chu alo bu ve ngat ngata zan alo ni chuan lalpa nena chuan tlang khuma chuan kapu thilenga mo fin fiat tur kaneya ka chuak lok dona kalau ho har lawang ti ina thila sang zo lalpa chuan tlangwal phim khur le angche kile ka khol atuite hian kanma mo em cheu wanga cha cheu kania liam tuaremo nunna hial po chan thei ini ti thlengin ngai suang che van doina ichunga thleng ani chuan ipa chal thanga laka kain thiam thei ngai don dawani ti in aril ro dik tak chu asoi chuak ta phong mai tlang khuma po chuan lalpa thu soi chu ngai poimo mel set hian kapo ithumin thil chu ka vong tlatange ka thei top suin kalo film phurdone ti in alo changdam ve tapa ti chuan tlailama nula liam tur mu te in lam chu ngoi rengin apan tawang fanga nula te in nia hriat lam chu panin thom dim set hian in noi kil thim lam chu pan ta rengel a thut nu chuan nu ber niom tak chuan chuak to su ka ti fo che ni lom ni ti hian nangman itwar pha zel mai si keizong ilaka hian ka beidong ru riau to ani ahan ti chap chara chutia ti tu nu ber ni om tak ani nela otliang nal tak mai chuan kanu kadin hun chu hriat kha engtin nge in chunga ka tom mai mai theyang ni thisen chakin katui halani hi ahan ti ta ka chuan tlang khuma chuan chu nula a chuan thil fello engamo tak chu a om chiang ani ti are thiam ta anu chuan eng tika tang khan nge hetiang hian yom tak le eng thil chiang nge ichunga hian thleng minan thil te khai kanei chun inia khomi puite hian ichung chang tu hi reta sela ichunga thil thleng tu ri hriaem pangai takin ino pante ta tang khan iro seiliana tu nuwa hetianga ikosata mai hi kare thiam thengang lobani zoi sap hian hanti mala apanu chuan kanu kamumanga pitar pakhat kamua nang hi that thur chein min tia ka that lo chen i chuan mihring sa eitura doi kani tur thu min thil thu kha ka hril to chein ka hria ke point athen tak tak kha karing bik lova mangchia angain ka poisa du lawani kha inun na chatu ni ai chuan kani to mai aniang chu tuna po hian kanu hriat chu kani der to sin lungai mel tak hian anti sap sapa anu chuan chemte hetiang khomi puite ti mangan ai chuan min tha jok mai tur chelom tra o triang mai hian ahantia nula chuan kanu inun na po laila mani nu ta thattu tual tha mang kani kum khwa thawang kathi vathi itan le katana thajok te ani ahanti sap sapa anu chuan chemte awahan poi tak em o eng tin nge kan ti ta kang le khoya mak achok am to lovani nang po chuak to suang se ahanti chuan nula chuan kanu hruizianin nget takin min phuarla kum khat chu min phuar chuan ka chuak lovin ka om thei to ang chuti ani lo chuan doi thil ti theina thunun kania tu thunun thei ma kani lo
keima le keima po kain thunun theilawani a han ti chuan tlang khuma chuan chu nula chu alaina tak set ani tlang khuma chuan lalin lam chu ngoi rengin panin soi chuari lo chu thazoka a hriat awang chuan a u chau chu hril atum ta a leika puya chuan dingin an pia ngodur khup chu a han thlir wangfanga a han thodeu hal boka chuti lai chuan thangpui chu leika puya chuan lo chuang suak vein tlang khuma ril ru ha mel taka mu chuan adara ben sak thak pa chuan taya enge chanchin le I hlo thlingem ti in han zota tlang khuma chuan thilom dan hi a boi thlak don khop mai engtin nge kan ti ta kang le ka u mu chu ka mu suak na me mai ma se he hring ei hian mi hring sa hi adu reng wanga ei ani tlat lovani doi thil ti ani a anu tha chawin mi hring sa ai chak na hi are don ani ma se anu tha ai chuan mi ten an hriat cho huna thi mai kha a thlang ta jok ani a han ti sapa thangpui chuan engtia ti nge thang engtin nge kan ti ta kang le ti dan ti hria em engtia malak chi nge niang ti in a han zot le ta tlang khuma chuan chu tak chu ni ka boina chu ni engtia malak chi nge ni tang le he doi thiam phitar hi khoimuna nge kan mu thiang le pitar tak po ani karing meu lo ain siam dang lamani karing tlatani he doi thiam hi zon chua kadu ani a han ti le chuan thangpui chuan lungai su engtina motak chuan tranpui dana om khopang naktoka ithil muna ina chuan leng lu tila kan kom siang donia muwatila ngai thatakin omphot mai tiang a han ti ta ka chuan thu oi tak chuan mutnalam chupanin an mutang hala tuk chuan ekham chuan thangpui re tlang khuma chuan len duna an nei thu soin lalin chu an chua santa an len duna nula te in an thlen chuan kongka pona tang chuan len lu chu an handil te a nutling o pa ngai tak hian lo chhonin leng lu tur chuan a han soma an ni po chu nula te na chuan an in zui lut ve ta nu ber chuan khai o khoilam kholwal nge in ni le kam mu ngai chu ka van thelo em makti le hlau thong mel tak hian alo ti siama thangpui chuan engni lo ve ka pi bon lung kholal chal thanga fa te kan ni a fanu mel thadeu inei ti kan hria kan lo loi lu satlia ve mai ani hi in huat thu kan soi em lawang chumo ti in ti tak mel se thian alo ti ve maya nu ber chuan khai o awahan poi ve mole tun lai chu ka fanu hi adam sam me ulova rol po apol ngai me ulova ni amude reng maya kan thlong malam kan tulte rul nen aboi thla kan hi alo ti vele siama tlang khuma pek chuan awan poi tak ve mole zin chua khat te dul nen zin chua chuna dam lo lai ber kan ron nang box si nen apoi lo ve kapi ifanu etu artui ka han lange ti pa chuan dial man lo khoparang chuan a chuak vut maya relo te tlang khuma chu ron let lein artui chu meya chuan han hem thuaka nulanu hnena chuan artui chu han pe a afanu chu eitir turin ate zuita a nulanu chuan chemte thoro le hei khwalwalin lengfel tak ten i tan artui anon kenchenia ei role i harde khoi mayang a han ti chuan nula chu aron rum tria kanu ka chaw mai kanu rei katlin to don lo soilo tur inena ka soi wangin ka thi pha don ta ani hi ma se apoilo mi nu na laka mi te lungai na thlen tu ni fo ai chuan chu katana thazokin ka thlang jok fe ani a han ti choi re maya anu chuan thlaphang se thian ka fanu engti ziange thi thu te isoi tak mai le ka fanu kanei chun
ati ria chuan thangpuia chuan kapi eng thu ngei soi kha eng thil nge thleng reng ne ti in mang an mel tak chuan nulamut nalam chu pan thuai thuaya nulam mel dang lap chu anin thangpuia chuan nula tangfan fan ro nangma puitur chein kan om rengania kan hriat an he tu ma hria an om lova lau thong reng su kan puyang che alo ti ve sep boka nula mel thatak ni ma se a mel dang lap awang chuan a mel put mang chu adang tada hian a hriat nula chu ron beng lapin thangpui chu ron bel trok kalome ma se kan tlai tol tuk nuna tam takin an tuar to ni ti pa chuan amit tui chu aron nam triama ole khazong kha tun tumata na unau phobalak na then ni na bungruk na kanon da thei te chu anile ta ale peka he ai ngai nom soka ron let le kan tum don ya